tiyan sa kong kan ti mai tila te ang kam don ta thom ti mangai le tok thom ti mangai itin poli kan kam holanga pol kan tumanga tunan dar ko zandar ko le da somen karvel ta so poli chave umta ka kamang mo lokal vela ai vai thang ni rồi vai thang ni don ta ni tiyan vai thang chu kan kam ta dan sa chu an kal thelu nan tiyan kan danga thang ve deuh chuan a kawng hi duh thu sam lova a bel lo ema mase sazu awm tih kan hre chiang si a tiyan kan kam hawl ta ni tlai lo chu kalna kawng hi pakhat a awm kalna kawng pakhat a awm a chu kan block le ang hi chu kan block ta vek ani kawng hi tlai chi hi kalna kawng awm tawh ta ale